Perfect World episode somnga pasari na ilaw clear hauliang ule episode intan tira chuan Garden Fair Country Palace a chuan hualing garin ako khom haute chu anron kalkhom ta hemi te singa hian yenzi po aron lang vea si hawate po heng mi te nunglam vea hian dingin anron thleng ve toa tuman an shelo ani ti chuan si hawa chanchin reng tuma an omlova kalkhom zinga papakhat hepa hi ahming kan huzawlova burchura in ahming pho tamaila burchura chuan sihawan analte zingami atha sakto thule Fair Kingdom hian vaina hian in soifena hun min peturani tin alo soya hualing gari chuan sihawa ronlan hunchu angak lel to maya ronkal khom te singa chuan kalve atum ta mase asipai pakhat chuan kal aremti saklwa achan chu Fire Emperor omlo lai ani wangania sipai hian hualing gari hian buaina ato pal ahlawang ani hualing gari chuan sipai nena chuan lau thoma te che master thatak takte training chua kania tuma in kachunga thil thalo antingam lawang atia sipai chuan hualing gari nena chuan sihawa po alaron lan lo hi alo tilea hualing gari chuan sihawa chu aron lang to emang achan chu nimina khan mystical domaina mi pakhat chu bei ania a bei tu chu mi bontak ani thu an soyani atia hualing gari chuan pon lama chuan thomring takhi a reta a sakai baknei lupako nei chuan sihawa mutumin aron kalvehi alaunia sakai baknei lupako nei chuan mi tenhena chuan sihawa chu au naupa ani thute alau soi boka burchura chuan sakai baknei lupako nei hena chuan sihawa thilti manchu nang hian amo iphur donani chu tin in bei a in pai at maya bigre sawa chu sakai baknei lupoko nei bula chuan ron kalin kauna pa hi i bei donani chuan ke hi min be masak angayang aron tia burchura chuan ron chang letin nangpo ka melma ini chu alo tia hualing gari chuan an thom chu lo hria in chu chawak chu bigre sawa awa ang vemole alo tia sakai baknei lupako nei chuan bigre sawa nena chuan tunge inia tu chawak ma mel hriat kanei boxi lova atia bigre sawa chuan changle tin keima bigret kanie atia sakai baknei lupako nei chuan ngatinge idum tak veka an ro ut chemni atia bigre sawa chuan engtin nge chutiang chuan isoi theizoka hei kanal em hi atia chuti mek lai chuan hualing gari chu chuta chuan ron kalin heti lai mun hi Imperial Palace ania in beina mun tur anilawani aron tia burchura bok chu lo tong lein hualing gari chu nangkha lalfanu ve mai inika engti nama inilove alo tia chu thu a hriat chuan bigre sawa chu lo thin remin burchura nena chuan tiangkhan I tong ngam amo ka khoi sep mai tur chenia aron tia sakai baknei lupako nei chuan bigre sawa chu in beng dai turin alo tia hualing gari chuan bigre sawa nena chuan khoya nge sihawa a om tin aron berutasa sa chuti mek lai chuan hualing gari te pathum ngonga chuan power mang chuan ron rebe an nita a hetia ron titu hi kincha wakha ania kincha wachuan bigre sawa chu alo la sheran maya voina hian I thidonani aron tia hualing gari sipai chuan khatiang khan kanlal fanukha I tingamamo tin ron chan atum ta mase kincha wachuan hualing gari te arebe na power chu titai zualin ti chuan tu te po lalfanu ron chan tuma ron pen chuak in omani pho chuan lalfanu luhi kala ang ngatia sipai chu a che changam talwa kinchawa
kit te pani zinga pakhat zok chuan an boss chu huai sen ati hle maya akit dang pakhat zok po chuan kan elder te an ron thleng thuai dona an zawain olsam takin kan that vek don nia alo ti ve boka kin chawa chuan sihawa chu kovin heta hian iom ti ka hriania ron chuak vadro an ni lo chuan heng ho hi ka that vek don ania atia kin chawa kit pakhat zok chuan kin chawa hena chuan sihawa hi kan beingam don emni alo tia pakhat zok chuan nie ama po in kan ngam to lo kha alo ti ve boka kin chawa chuan ti hian soin special technique zirin ka cultivation level po ka ti sang to alom sihawa hian engtin ma min ti theilowang atia ti chuan sihawa o chuan tak tak mo aron tia sihawa o an thria chuan kin chawa kit te pani chuan an lo hlau hle maya kin chawa chuan sihawa hena chuan khoya nge iom ron chuak ta che atia chuti mek lai chuan sihawa chuan kin chawa chu an hnung lam atang chuan aron hnung ben tapop maya kin chawa chu a lengson tapop mai ani te chuan sihawa chuan a ke voi khat per power mang chuan hualing gari te ho re be na power chu a han ti chengal boka sihawa chu a landan pangaya in thak ngalin big resawa po a in thak ve ngal boka sihawa mu chaka ronkal mi puite chu an lo hlim hle maya bur chura chuan sihawa chakzia amu chuan ani ne mai thelo tur ani zia chu a hra thiam chiang hle mai boka kin chawa chu ron tho chuakin sihawa hena chuan immortal mountain special technique kazira nang hian min ne thei ngai lawang atia sihawa chuan han che ta che tin kin chawa chuan sihawa chu a power mang chuan a be ta sihawa chu a thi nge a ringa ma se sihawa laka chuan chu be na chuan omzia anei mi lova sihawa chuan ka power chakna hi a omzia i hre thiam lo animo tin kin chawa chuan sihawa chu ala thi lovani ti a mu chuan mak ati hle maya ti chuan kin chawa chuan angu nam chu ti chuakin sihawa chu beitumin apan hnai le ta sihawa chuan lo be le tin a power mang chuan kin chawa ban chu ati chum sak ta anin beilai lo thireng tu te chuan sihawa chu powerful an lo ti hle ani kin chawa kit te chuan an boss chu an lo hlau thon pui hle maya kin chawa chuan sihawa hena chuan engtin nge he tiang hian min ti ngam zoka tuna chuan immortal mountain melma inita e fair kingdom po hi kalati chethuai donani atia sihawa chuan changletin tongkam idu tuilo thin hle mai chuwang chuan katha phoche hi angai ani atia ti chuan sihawa chuan a power mang chuan kin chawa chu a bei ta kin chawa chu a mang ang na samaya sihawa powerin kin chawa a fu man trep tin sihawa power chu tu emani chuan a power mangin a rondang ta sihawa power lodang tu hi kin so chenga immortal mountain elder ani kin chawa chuan kin so chenga hena chuan sihawa so rang takin thatang che nimena po min ti boy to ania alo tia kin so chenga chuan changle tin lungai mata che ka chua top lowang atia mi pani kinai pakhat le thanai pakhat chu kin so chenga puiturin an ron chuak ve tangal boka ti chuan kin so chenga chuan a power 5 element ring chu ti chuakin ti chuan sihawa te ho chu a power bearer chak tak mai mang chuan awaman ta sihawa chuan he treasure power hi siam chop mai ani hi treasure tak chu adang lam dai ani atia princess ken ni chuan tuna 5 element ring power siam chop mai po hi achak ani si chuan 5 element ring power tak chu eng tiang taka
chak nge ani ang le alo tia kin so chinga chuan ama ron tang pui tu te hna chuan sia wa chu that wat turin atia ti chuan thlanei jok chuan asa umbur treasure chu ti chuakin kinei jok chuan angun nam fire angle suat chu ati chuak vek ta boka he an power treasure po hi siam chop mai tho ani sia wa chuan a treasure thunder arrow chu ti chuakin kin so chenga tan tirna power bearer chu olsam takin ati cheta a huling gerite hopo a chan chuak ve tangal boka chu kin so chenga te ho chuan an lo muin 5 element ring power olsam taka ti chiat ani tamai chu mak an ti hle maya ti chuan sia wa chuan thunder arrow power mang chuan misual thlanei jok chu va bein awa hliam ta misual kinei jok chuan sia wa thunder arrow chu lodang ve bok ma se a lodang ne lo lea nung lama chuan a tol son pha ta dor mai ani sia wa chuan kin so chenga te ho ne na chuan in chaklo e mai min ne thei chuang lawang atia kin so chenga chuan ron chang le tin nangkha supreme master po inilove supreme master launita po nila immortal mountain power hi chu i ne thei chuang lawang atia ti chuan kin so chenga chuan a 5 element ring power chu ti chuak le in a tender ta sihawa beinan chuan a mang ta sihawa chu lo thlok sunin chung 5 element ring te chuan anron zuya ma se sihawa chuan chung zinga pakhat chu lea chuan a pet thlata pop maya ti chuan kin so chenga chuan ama puitu mi pani te hne na chuan i han tang ho leng ukhai atia ti chuan thlanei jok chuan a power mang chuan sihawa chu lea chuan a hnu thlata a kin so chenga chuan a power mang chuan sihawa chu bein sihawa chu a lo in danga chuti mek lai chuan kinei jok chuan angun nam mang chuan sihawa chu nunglam atang chuan a lo be ve boka ti chuan a puak khuta chum maya sihawa chu a thi nge an ringa holing gari big red le sekai bag nei lupako nei te chu an lo mang ang hle maya ma se sihawa chu a lo la thi ozong lo mai sia chu kineyale thlanei te chuan an lo muin mak an ti hle ani sihawa chuan an ni ho hne na chuan sky battlefield ta po chuti maya olsamin ka thilo ania hetilaya min lo be na hi chu thilnin omsatli ave mai ani e atia te chuan sihawa chuan a well treasure le angun nam mang chuan misual kinei jok chu va bein te chuan atugsal ta sihawa chuan misual thlanaya treasure power sa umbur ang tak mai chu a han ti chia sak ta thlanaya chu a power mang bok chuan bein atukzal ve ta boka kin so chenga chuan a 5 element ring chu ti chuak lein chu power mang chuan sihawa chu a beile ta chu power bein awang chuan sihawa chu silt mangin alo in danga he 5 element ring power hi a chak ve le maya sihawa chuan a 10 heavenly part power chu openin alo in dan angai pha ta hiala ti chuan sihawa chuan godly win apek grass treasure chu ti chuakin kin so chenga beina na mang ta kin so chenga chu a leng son ta dor maya sihawa chuan kin so chenga chu ron pan nain kin so ching hna chuan treasure power dik tak ka mu tirang che tin anin beilai lo thlir tu te chuan sihawa chu bon an lo ti mel hle maya sihawa chuan grass treasure chu kin so chenga nunglama chuan atir phei ta grass treasure chu kin so chenga nunglama chuan om taran maya kin so chenga chuan a hlau hle maya ti chuan sihawa chuan kin so chenga chu a power mang chuan va bein kin so chenga ban chu a bun pha ta anin beilai lo thli tu ta zinga pakhat chuan sihawan no pangte lani sia kin so chenga a hne thei ta mai chu mak an lo ti hle maya sihawan ne na
achana wang chuan big res sawa le sakai bak nei lupok nei te chu an lo hlim hle maya kin so chenga chuan a ring power mang chuan si hawa chu ron bei lein ma se si hawa chuan a lo bum mana kin so chenga le kin cha wa te chuan tlan chiat an tum ta a kin so chenga chuan si hawa hne na chuan kanin ton le huna chuan ka that tong che atia si hawa chuan an ni chu a han be le tak na in an ni pahni chu an lo tlan se man ani huling gari chu si hawa bula ron kalin a hlim le maya sakai bak nei lupako nei le big res savate po si hawa bula chuan an ron kalve boka ron kal khom hote chuan si hawa chakzia an mu chuan makti in an lo soi na samaya yen zi lo langin apu in si hawa chunga ti tura ati hlen chua tura soi chu a hlen chuak theyangem ti in alo in ngai tua meka episode dot le kan lo ngai chang le theu donia